Driver hianin an han zawh hianin amah hmu thei lo mahse an inbe thei a. A awmna tak hi chu thir te, rangva te, thing te leh thil dang dang hianin a hliah vek mai a. A motor hmai lampang hi a sut nat em avang hianin a nawr tawm tawk mai a, khami karah khan amah hi tang a ni. Amah tak hi a hmuh theih lo a, amaherawh chu a biak thei a. Chuta sawi danah chuanin mi engzat ngei niin han tih khan pathum tih khan a chhang si a, kan lak chhuah thleng hian mi pathum tang turah kan ngai a ni. Chungte ni darkar thum darkar li vel zet mai chhan chhuah tumin kan bei a. Engtia rei vel nge a biak theih khan a awm? Ka ke hi a tang a, min lo tanpui vat rawh u, min rawn la chhuak rawh u te pawh a ti a. Amaherawh chu kan zu thlen kha chuanin i tha em kan tih khan aw tih bak khan min chhang tawh lo a. Chumi kan hnuh chhuah dawn chiah pawh chuan keimah hian ka zu bia a, Thianpa hei kan la chhuak tawh dawn che ni aw, JCB te pawh rawn thleng vek tawh a, i zam reng reng suh, i dam leh em em ang te kan han ti a, aw a rawn ti a, mihring a lo chang zo ta lo e, a lo tling ta lo e an rawn ti a, tin a hliam neih dan te a thei ang angin an rawn report a kan bulah engtin nge le tiang hianin rei a dam theih zawk le tih. A chet sual atangin darkar thum a liam ta. An la buaipui zel a, a chet sual atanga darkar li dawn a ni tawh a. He khai hei zanin chu chhiatna rapthlak a thleng a ni. A rawn ri dur mai a kan han tlan chhuak chu hei helai hian motor lian truck lian rawn tlan thla a hei helai kan buhfai dahna in leh helai kan motor dahna in kan thawmhnaw vel dahna in ih rawn su thla in hei kan motor te pawh hei a su hek su hek Pu Rinsanga te in hi an choka lam hi a rawn su lut vek a. Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te vawiin hi thi ṭin thla ni 30 Kum 2025 inrin ni nia vanduai thlak takin nizan khan Mahmitah truck lianin in leh motor te pawh su chhiain a driver hi a boral zui niin thu kan lo dawng a. He mi chungchanga chiang zawka thil thlen dan hre turin tunah hian Mahmit Hmar Veng VC member vcp kal chhuak ta Pu Lalropuia kan be dawn a ni. Pu Mapui chibai le. Chibai le. Kha thu hmahruai tawi te kan sawi thuak a, kan chin hriata hi a la tawi khawp mai a, enge ni in veng in vanduaina in tawk a in leh car te a chhia a chumi piah lamah a driver truck driver a boral tih te kha kan lo hriat thuak dan a ni a, kim chang zawkin thil thlen dana kha mipui hriat turin min hrilh thei em? Awle, nizan darkua leh minute nga vel khan da Damthan Paua, a pa hi Chimzan Thanga, kum 38, Suangdawh, Singhat District, Manipur a mi motor khalh chu kan veng huam chhung Vaubekawn kan tih mai District Veterinary Office bulah hianin a rawn accident palh hlauh mai a. Keimah tak hi chuan indarkua leh minute 20 vel khanin thenawm hnai ten min lo hrilh a, phone hmangin meeting kan nei zo, thianho kan la inkawm khawm lai te a ni a. Eng emaw accident hi kan tawh ve zeuh zeuh vangin serious lutuk tura te pawh kan ngai lo a, amaherawh chu a hnu rei vak lo a, Pu Sangthansiama Kawlni Hmarveng Branch yma kan Assistant Secretary hian thil awmzia chiang zawk te min rawn hrilh a, chutiang chu kan dinhmun a ni a. Tichuanin Paua an ti mai a, driver hi kum 38 mi a ni a, ani hianin motor Leyland kan tih ang chi hi 12 14 an tih nge 14 12 an tih ang chi hetiang hian buhfai FCI godown atangin a rawn phur a ni a. Tichuan buhfai bag hi bag 300 chuang hret hemi kg 50 bag kan han tih ang chi hi a rawn phur a. Chutiang chuanin kan veng chhungah nizan darkua leh minute nga khanin vanduaina a rawn tawk a, a nunna amah driver hianin a chan nghe nghe pawi kan ti khawp a ni. Umm, kha kha engtiang takin nge a chet sual dana kha hing kan tlangkam atanga kan lo hriat dan khan a motor kha chiang vak lo sa deuh a mah mit rawn luhpui ni te khan thu kan dawng a maw? An mahni a motor neitute hi hau zel motor kan tih te khan ni a. Tichuanin tukin lamah te pawh an naute an rawn chhuk thla a, kawng lakah te pawh a motor hi a clutch a chiang lo a, amaherawh chu an rawn siam tha a. Chutiang chuanin nizan khan Mamit an rawn lut a ni a. Tin, Paua hi Mamita vawi khat rawn kalna a ni hrim hrim a, an sawi dan hmangin tin a nih pawh a nih hmel a, a kawng awm dan te, tin godown awm awmna hmun te pawh kha a lo a hre miah lo a ni a. Tichuan Mamit a rawn luh hianin veng pathumah supply godown a rawn panna kawngah hian veng pathumah a lo hmutu te leh a hretu te chuan a buai deuh niin an sawi a, a motor chiangkuang lo niin an sawi a. Air hi a khawl tha thei lo nge nianga tih te ngaihdan a awm a, chhan chu kawngah a ding a tiang khanin eng nge ni accelerator hi a pawm vak vak a, air khawl tur hian nasa deuhin a bei thin e an ti a. Tuna a rawn chet sualna lai hi kawng awih thla awmna lo zawl leh det si awih thla leh laiah a ni a, chu chu a ni rawn la kal ngai lo hianin ih a rawn zuam sual deuh anga a air khawl hi a zo sing a ih tiang chuan a motor thunun zo lovin ih a rawn che sual ta mi leh aw te kan han ti deuh a chutiang chuanin hmun thum laiah ah mi tam hmutute sawi danin hemi khaw chhungah pawh ah kawng laiah dingin tiang chuanin air an khawl leh deuh vang vang thin a ni awm e. Umm khalai kha Pumapui motor khan tih chhiat te kha a nei nual ni khan sawi a nia, kim chang deuhin min han hrilh thei em? Aw hrilh thei e. Ni e hei vanduai thlak tak maiin nizan chetsualnaah hianin thil tih chhiat a nei neuh neuh a. A hmasa berah chuanin hemi a rawn sut na hmasa ber hi rangva in kan han ti ang chi hi a ni a, a sei deuh hlek a sak feet 30 vel lai a ni maithei a ni, ai pawn a sei maithei a. Tichuan hetah hianin Pu Vanlalnghaka Khawlhring a nupui hi PTBC Lalaramthangi Hmarveng VC Treasurer he mite hianin an car Alcazar car garage atan an hmang a. Chumi piah chiah chu anmahni hi retailer an nih angin leh dawr lo siam thin te an nih angin an thawmhnaw zawrh an zawrh chhuah lutuk tawh lo te an dah a. Tin a piah chuanin buhfai retailer an nih angin bag 30 vel a la awm bawk a. Tin kawngte Tunlai Mizoram kawng te a chhiat thut thut avangin petrol leh diesel te kan lo in stock thin a, anni pawh hianin an lo stock ve nual mai a, chu lai tak chu a rawn su fu a, tichuanin chumi in chu a rawn hnawl, a chan ve vel a hnawl a, an car Pu Viela te car pawh a hma lampang te chu a tai chhe thlan nasa viau ang reng mai a, tichuanin chumi an car dahna an garage leh An retailer in ti mai ila, chumi a hnawl hnu chuanin UR Lalrinsanga te in a rawn su a ni. Amaherawh chu an in hi a choka lai hi a chhe vek mai a, thil dang erawh tuna mita hmuh theih maiah chuanin chhe lian tham em em hi a awm lem lo a. A chhan chu an in hi a bim hi RCC concrete kan tih ang chi hi ni hei hian a chhan viau niin kan hria a, chutiang te chu a thil tih chhiat lian zual deuh te chu a ni a. Tin, Pu Rinsanga te inhnuaiah hian a fapa te, Ar Lalpianfela te an indang ve a, anni hi fa pahnih an nei a. Tiang chuanin anni in te pawh a kawngka lampang chu a khawih deuh nual niin kan hria. Nizan khanin kan branch YM President nen hmanhmawh takin kan zu lut a, kan zu thlek vel tuak tuak a, a bak chu kan la thlek chiang leh hman chiah lo a. Tiang chuanin motor te leh in te a ti chhia a ni. Umm, inchhunga an lo awm lai a ni hlawm awm si, a hlauhthawn awm duh dawn hle mai a tih kha ka rilru a lo awm deuh a, mihring hliam khatiang ang kha chu a nei lo a ni maw, vanneih thlak hle mai. Ni e, mihringte vanneihna sang khawp mai a lawmawm a, amah a driver ber a van duai a ni mai a. Ih, a motor ah hi a rawn tlan chak an ti a, a ri pawh hi a ring an ti khawp mai a. Tin motor lian tlan khatianga han tlan kha chu tin a zu sut te, ah rangva in ang chi te, tin a sam type kan han ti ang chi a bang tai leh a chung rangva ang chi te a lo ni bawk nen khan thawm pawh khan a hrim hrim mai a. Pu Rinsanga te hi ih Pu Rinsanga hi an inah hianin sitting room a thut lai a ni a. A awmna leh motor ina a rawn tihchhiatna lai hi feet ruk feet sarih ih vel a nih a rinawm a, a rawn tawh lohna hi. A tir chuanin ani pawh a ham haih a, eng nge ni le awmzia le a ti a, in atang te pawhin chhuah lawkna chang te pawh a hre lo a ni. Chutiang chu ni a, tin inhnuaia a fate awm te pawh a fapa hi inah awm lo a, an a nupui te Pu Piana nupui te leh fate hi bedroom an awm a, ri ring deuh mai hi kan hria an ti a, chutiang chuanin kawngka lampangah chuan han tum a, a lo tang tlat mai si a, an bedroom tukverh atang ten an chhuak a, chutiang chuanin eh. hliam awm lovin amaherawhchu in neitute tan chuanin thawm ring tak leh hlauhthawn awm takin tiang chuanin hun an hmang a ni. A hlauhawm duh dawn lutuk a maw khalai-a kha. Tichuan Pu Mapui driver kha kha Paua kha engtiang takin nge a zuk inhliam dan, an boral zui dan tin in la chhuak mai thei em han tih bawr vel a kha. Umm. Nia chu sawi tak ang khan keimah pawh a tirah chuanin ka lo ngai pawimawh lutuk lo a, ngai pawimawh lutuk lo han ti la, chutiang anga accident lian tham leh thil pawi lutuk khawih turah ka lo ngai lo a, amaherawhchu Pu Sangthansiama kual ni kan uaime hruaituin min rawn phone a thil awmzia an sawi khanin thil a serious hle ni khan kan hria a, kan DC kan Deputy Commissioner kan phone nghal a thil awmzia te kan hrilh a, tichuanin quick response team te pawh a tul anga rawn detail turin kan ngen a. Tin, a hnuah min rawn phone leh a, nichina kan sawi tak ang khanin petrol leh diesel stock lai Khami kha a rawn sut avang khanin a bu neih nuaih mai a, inchhungah te, in bul velah te, tin a motor tanky atang ten a lo leak bawk si a. Kang mai chhuah palh mai kha a hlauhawm a, eng emaw hlek a nih chuanin kang huk thei kha a nih vangin fire department te khan phone nghal a, an niin an motor in an rawn tir pheiin fireman te nen tiang chuanin kang mai chhuak thei tur te an veng bawk a. Tin, a tirah hianin Paua driver hianin An han zawh hianin amah hmu thei lo mahse an inbe thei a. A awmna tak hi chu thir te, rangva te, thing te leh thil dang dang hianin a hliah vek mai a. A motor hmai lampang hi a sut nat em avang hianin a nawr tawm tawk mai a, khami karah khan amah hi tang a ni. Amah tak hi a hmuh theih lo a, amaherawh chu a biak thei a. Chuta sawi danah chuanin mi engzat ngei niin han tih khan pathum tih khan a chhang si a, mi pathum turah khan kan ngai a. Amaherawh chu midang kha aw an chhuah ve loh vang khan an han koh vel vang khanin a mihring an chang zo ta lo nia ngan accident dan te tiang hi a ni si a tiin amah chauh hi dam turah khan kan ngai a, chutiang chuanin kan lak chhuah thleng hian mi pathum tang turah kan ngai a ni. Chungte a nih vang chuanin District Hospital Mamita kan DMS Doctor Fela te kan han phone a, hei hliam la dam te pawh an awm a, eng emaw hliam han lak chhuah ih eng nge kan inchhan chhuah vat theihna atan tiin ambulance te pawh kan han request a, aniin rang takin thawktute nen ambulance pahnih a rawn detail nghal a, chutiang chuanin ruahmanna kan han nei a, tichuanin a hmun te kan han thleng thla ve a, khawtlang hruaitute leh mipui Uaime hruaitute an lo pungkhawm a, tin kan SDO Sadar Pu Tefela te pawh a lo thleng chiah bawk a, tiang chuanin Sub Headquarter Uaime President Pu Chhuanga te kan phone nghal bawk a, ruahmanna te kan han siam a, tiang chuanin chhanchhuah dan tur kan han rel ta a ni. Umm. Khalaia kha engtiangin nge kha ni e a hmun a kha a motor a kha entir nan in kha han sut tlang su tlang ta sela liam thla mai thei kawng thlang lama liam thla mai thei ang chi te a ni em? Aw, khalai tak kha kan hlauhthawn lai chu nia. I tuna in a sut thlang lampangah hianin phai zau rawt a awm a. Chumi a awih ang reng viau mai a. Hei tun thleng pawh hianin JCB pahnihin an veng a, nizanah pawh tlaivar zakin JCB inhruiin ti hianin a kai char char a. A chhan chu i a tlak thlak chuan a thlang lampangah hian kawng a awm a, kawng leh lampangah hian in mihring chenna te an awm avangin ven tel kha a ngai a ni. Chungte nih vang chuanin fimkhur kha a ngai khawp mai a. Tin, hei a driver Pu Paua hi Pu han ti ila tlangval a la nia mah hi chu nupui a la nei lo a. Darkar thum darkar li vel zet mai chhan chhuah tumin kan bei a. Chutiang chuanin hun pawh kan duh ang reng viau mai a. A chhan leh vang chu kan sawi tak ang khanin a rawn suna viau mai a. Buhfai bag 300 chuang phurin khatia na tak mai a kawng awih thla a rawn tlan thla a, ih a rawn insawh lut, a rawn inkhawh lut kha a nih vangin a motor hma lampang kha a tawm tawk mai si a. Chungte a nih vang chuan duangin ih chhanchhuah hna pawh kan thawk chak thei lo a. Tin, thir vel ama awmna atanna te han cut a, han la chhuak thei tur, han la chhuak tur khanin ih thir vel tihchhiatna atan grinder emaw khatiang ang chi tin thing te pawh han tihchhiatna atan chainsaw han tih ang chi te leh khawl thil kha kan hmang ngam chiah lo a. A chhan leh avang chu a motor tanky atangin a lik reng bakah diesel leh petrol khan in leh a vel te tin motor leh a vel te kha a chiah piah avang khanin ih eng emaw kang mai chhuak palh thei kha a ni si a. A hlauhawm lutuk dawn a maw? Aw, chungte a nih vang chuanin khawl kha kan hmang ngam ta lo hrim hrim a. Tin, mipuite leh chhanchhuah hnathawktute pawh meizial leh khatiang ang chi kang mai chhuak thei lakah fimkhur turin kan in au reng bawk a. Tin, Fire Department ten in bul setah tiang khatin motor lu lampang setah min veng reng bawk a. Chutiang chuanin kan inbuaipui a ni a, kut ringawt chuanin duangin a chak thei lo a, a buaithlak em em mai a, amah hmuh theih bawk si lo a, lak chhuahna tur engmah kuah bawk si lo a, a in sawh chilh hneh ang reng si a, tin chu kan dinhmun a ni. Umm, tichuan a chet sual kha darkua leh minute nga vel a ni ta a, umm amah kha Paua kha vanduai thlak taka boral ta driver kha kha a tirah khan pangngai deuh takin a la biak theih tihna a nia tiraw? Engtia rei vel nge a biak theih khan a awm? Engtik hun velah nge inzuk lak chhuah? A hmun ka thlen tak hi keimah hi darkua leh chanve vel vel hret a nia, chu pawh chuan ka bia a, i tha em? Te kan intia, aw a ti a, lungngai reng reng suh kan rawn la chhuak dawn che ni te kan han ti a. Amaherawhchu sawi leh sawi hnu a awmna hi Kawng thlangah tla mai thei a nih vangin a hlauhawm em em mai a, i ven tel kha a ngai si a, tin buhfai kha a chhungah motor chhunga tam avang khan a rit bawk si a, chungte chu tlangval tlawmngai ten an han la chhuak a, buhfai bag zathum chuang khan han thiar chhuak ngat ngat mai a, chutih rualin a lu lamah motor lu lamah amah chhunchhuah tumin theih ang angin kua te an han hreuh a, hnawk hrang hrang rangva thingzai leh thil chi hrang hrang A choka lampang rawn su a nih vang khanin khatiang ang te kha an lo thian bawk a, amaherawh chu then chak a har khawp mai a. Tichuanin mihring tha ina tih mai thei nih loh vang khan JCB pahnih kan phone ta a, kan ko ta a. Tiang chuanin a pawhna tur hrui te pawh PNE ta te, tin mimal leh pawl ang chi department ta ang chi te, tin DNMR ho te, tiang khan nasa takin a rit em avang khanin motor lian te nia kawng thlanga tlang tih kan hlau si a. Hetiang khanin kan ti a kan veng ta. JCB pahnih chuanin ih dar khat zing dar khat vel khanin a pawt hran ta a ni. Hemi a pawh hma thleng hianin a pawh dawn hian kan uluk khawp mai a. Ih JCB pahnihin ih a chhim lamah an tang a, a hmar lamah ih fire motor in kang mai chhuak palh thei leh eng emaw in nek palh avanga eng emaw avanga kang mai chhuak palh thei veng turin fire motor a ding bawk a. Tin, JCB hma lamah hianin hospital awmna lampang a nih vangin ambulance pahnih ready sain hospital thawktute nen engkim mai driver te pawh thu sa vekin tih chhun kan dah a. Tin, Fort IR Battalion atangin SDRF team te an rawn kal a, anni inkhawl te khatiang ang khanin stretcher te keng turin tiang khan engkim mai ready sain kan dah a. Tin, electric ban bul te a ni a, electric hrui te a lo awm a, ih kan bulah electric a thawk on hun leh off hun lo signal an hunpui sub station lama report lo pe tur kan dah bawk a, tiang chuan tin mipui tlangval te pawh ih lo pawhpui tur ang chi te pawh tiang khanin engkim mai ruahmanna team zawng zawng khang zawng zawng kha tangrual tur khanin ih kan in signal a ni, ih tiang chuan ruahmanna te kan han siam a tiang khan kan han pawt a. Hian a motor a kha chhim lamah kan han pawt det det a, chuan a hnuah chuanin kan pawt thui deuh ta maw tih khanin a hmar lampang a lu lampang awmna kha mihring tha leh motor hmangin amah lak chhuahna atan khan a lu kha mi insawh tera kha kan ih kuai kau leh ta a ni. Tiang chu a ni a, darkar thum darkar li vel hi ih motor chhungah hian a tang a, a tirah phei chuanin Kan zu thlen hma phei chuan an sawi danin kan nuaima hruaitu ten ka ke hi a tanga min lo tanpui vat rawh u, min rawn la chhuak rawh u te pawh a ti a. Amaherawh chu kan zu thlen kha chuanin i tha em kan tih khan aw tih bak khan min chhang tawh lo a. Chumi kan hnuh chhuah dawn chiah pawh chuan keimah hian ka zu bia a, thianpa hei kan la chhuak tawh dawn che nia aw, i JCB te pawh rawn thleng vek tawh a, i zam reng reng suh, i dam leh em em ang te kan han ti a, aw a rawn ti a. Tiang chu i thil awm dan a ni a, amaherawh chu khami kan han buaipui a, motor te kan han hnuk sawn a, ama awmna tanna lampang thir te kan han pawh i mar khanin i kan SDRF team Fort IR mi ten an han luh chhuah a, i an han lawn a, chu chuanin mihring a lo chang zo ta lo e, a lo tling ta lo e an rawn ti a, tin a hliam neih dan te a thei ang angin an rawn report a kan bulah. Engtin nge le tiang hianin rei a dam theih zawk le tih te pawh chu an rawn sawi a, chutiang chuan thil awm dan a ni. Umm, khalai tak kha Pu Mapui a hliam tawrh dan taka kha a han sawi remchang chin kha min han hrilh leh thei em? A hliam tawrh dan sawi hmain hetia amah kan han englo takah khan a tirah kan sawi ang khanin amah khanin mi pathum kan tang a tih vang khan pathum kan ni tih vang khanin tute nge niang tih kha kan rilru buai hle mai a. Khatia amah an han hmuh theih taka kan han kuai kau a, kan han englo takah khan an han hmuh hmasak ber kha a lo chat thla tawh si a. Tunge kan han biak chu ni ber ta ang tih kha kan buai leh ta a ni. A enna rem si lova thira kha a la in tawm ang reng si a. Khami paua hnuai lamah hianin tunge la awm ang, tunge kan tawng kha lo chhang ta ang kan ti a, kan han ko thin a, tuman min chhang ta si lo a. Amaherawhchu paua hliam an han hmuh khan, a lu vel an han hmuh khan a hma daih a, accident tira boral tawh a ang khawp mai. A hliam awm danah hian an ti bawk si kha kan buai ta em em mai a ni. Chuvang chuanin motor kha duh dim loh vak saka kan tih chuanin hliam dang kha kan ti khawl lo ang tih kan hlau bawk si a, pathum awm tura kan ngaih avang khanin kan buai khawp mai chutiang chu kan dinhmun a ni a. Tichuanin a hliam nei danah hianin kan han kuai kau a, kan han an han en kual vel a, amah chiah kha lo nei takah chuanin tikhan SDRF team te khanin stretcher hmangin an rawn la chhuak ta a. Tichuanin an accident na atanga meter 50 vel lekah hian Hmarveng Community Hall a awm a, chutah chuanin Zing dar hnih leh chanve khanin police te nen verification kan nei a. A hliam hi a lu ah hianin a han hmutu, a hmuna han hmutu te sawi dan ang chuanin thing zai hianin a lo do a an ti a. Chulai chu hemi a chal sir deuhah hian a awm a, tin a hmui hi vei lampang niin ka hre ta a, a kak bawk a. Tin a chhip velah hianin hliam a nei bawk a, tin a ke te leh a khawi khawi emaw laiah chuanin hliam ke nau han tiang chi chu a nei deuh nual mai. Amaherawhchu ruh han a ruh hi a tliak a ni helai hi Helai hi a chhia a ni, hei hi a tihpui ni ang tia han sawi tur fak erawh hi chu keimah mimal ngaihdan ai chuan a awm lutuk lovin ka hria a. Amaherawhchu hmun chep tak karah eng nge ni delh tur lian takina rei tak a lo delh avang te leh tin a thi te, a kar tang te pawn a niang chu a chhuah reng avang khan leh tin a kawchhung lampang te kan hmu lo a, changhelh te kha a tlin ta lo a kan ngai. Umm, ni e, i nichin a insawi zauh engtin nge khatianga rei a dam theih zawk tih kha ngaihtuah tham tak a nia tiraw? Umm, umm. Chumi piah lamah a lainat awm hle in ka hria, Paua kha kha a tir lamah te ni e, inbiak hun eng emaw chen kha lak chhuah dawn thleng pawn an lo chhawn thei cheu a, a mang an dan tur te in ngaihtuah kan han ngaihtuah pui khan a lainat awm zual hle mai a. Hei driver tuna vanduaina tawk ta nunna chan ta Paua hi dam taka lak chhuah kan tum a theih tawp kan chhuah a, i kan rilru pawh a hmanhmawh em em a, a chhan chu na tuara a awm reng kha hrehawm kan ti a, tin a nunna ten a tlin lo mai ang tih te kan rilru a awm a, kan rilru hmanhmawh em em a, tikhan buaipui tur hrang hrang te kan in ruahmanna eng nge ni a motor mawng lampanga lo buaipui tu te JCB ina a hnuhna tur hrui lo thlung tu pawl te tin a hma lampanga a lak chhuah dan lo ngaihtuah tu tur te khatiang khanin chak takin hma kan han la a, amaherawhchu kan sawi tak ang khanin pawl te leh khatiang ang chi hman rem lohna a hmun a lo rem lo bakah oil lo bu nasa te a nih vang khanin fimkhur kha ngai si a, chutiang chu a ni a. Tichuanin ih hei motor chhungah hianin hliam tuar hian a awm rei khawp mai a, pawi kan ti a, kan chhuak keini pawhin a hrehawm kan tih ber chu dama kan la chhuak thei lo hi ih Mamit Hmar Veng mipuite a bik takin yma te leh thalai te paw'n hrehawm kan ti em em a, kan rilru pawh a nuam lo a, theihtawp chhuahin kan bei a. Dam taka amah hi lak chhuah a, ih helai hmun atanga enkawlna tha zawk te nena dam taka a awm leh thei kha kan han beisei a ni a. Amaherawhchu kan tum anga thil a thleng lo hi chu keini pawh hian hrehawm kan tiin ih kan rilru pawh a na khawp mai a pawi kan ti hle a ni. Umm. Ni e e a ni dawn lutuk chutih rual erawh chuan in theih tawp chhuahna kha an a hriat chian reng mai a in duhthusam nungdam a lak ngei kha a ni a amaherawh chu a theih ta ngang lo a hmun hma rem loh dan te an accident dan zawng zawng a kha a chiang deuh maiin an lang bawk a ni a ni e in rilru theih tawp in chhuahna laiah kha in fakawm kan ti tak meuh meuh a ni e. Tin, khawtlang in inbuatsaih dan leh chet in lak dan i sawi kha a ropui ka tia in tlawm ngaihna chumi piah lamah in ruahmanna siam fel fai dana kha fimkhur ngai bawk si. He laiah oil bua kang mai thei lo awm reng bawk si nen maw khawtlang hruaitute In fel hle mai tih kha ka rilru ah a lo lang a, in fakawm ka ti tak meuh meuh chu lai chu uar deuhin kan sawi duh a ni. Tichuan, Pu Mapui engtin nge ruang kha in han buaipui chhoh zui dan leh tuna in dinhmun mek te engtiangin nge khalai truck up te pawh kha la tanga hma in han lak zui zel dan tura ruahmanna te in nei tawh em? Ni e, Sawi tak ang khan zing dar hnih leh chanve ah Hmarveng Community Hall ah verification kha police ho te nen kan han nei a. Tichuanin dar thum leh minute sawm khanin eh District Hospital Mamit eh kan phur thleng phei a. Tichuanin PME an tihna tur room ah kan dah a. Tichuan kan va awmpui ngar ngar a. Tin, Aizawl lama a motor neitute leh an chhungte An thiante ho pawh zing dar nga leh minute nga khanin an rawn thleng thla ve a, tichuanin chu chu tun dinhmuna kan awm dan chu a ni a. Tichuan nichin mai zing dar kua leh a chawn ve vel khanin witness kan nih angin police ho ten kan signature an rawn la a, tichuan hospital an kalpui anga khami hmang khanin PME postmortem turin doctor te nen an inbe dawn a, tin a rang thei ang berin PME te pawh hi ti turin kan han ngenpui bawk a, a chhan chu A ruang hi Mamit atangin Aizawl lamah phurh chho a, Aizawl atangin Manipur lamah te la phurh chho leh tur te nih vangin chuanin ruahmanna chu kan han nei a. Harsatna dangte a awm lutuk lo chuan dar 11 leh 12 inkarah te chuanin Mamit atangin Aizawl te pawh an rawn pan chhohpui thei turah chuan kan han ngai a ni. Tichuanin a motor hi tunah hianin nizana kan hnuhchhuah awm ngaiin a la awm a, kan sawi tawh angin JCB pahniha kan la thlung bet a, vawiin lampang hian a thei ang angin vantlang, khawtlang, hnatlang te kan han ko a, chungte chuan ina ina tihchhiat ang chi te leh hnawmhnawk hrang hrang te, tin ṭhia belh ngai ang chi te leh remfel ngai ang chi te, tin buhfai bua te leh thil dang dang senghawi ngai te kan han ting a. Tin, JCB tan ringawt hianin awmna hi awih tham avangin leh a rih tham avang hianin ih tin a hmun hma te lo rem lutuk lo a, a chung lamah electric hrui te a lo awm bawk nen duangin an khai theih kan ring lo a. Chungte a nih vang chuanin recovery van hi tunah hian Aizawl atangin kan chah mek a, chungte nen chuanin chawhnu lamah chuanin motor hi lak chhuah a Aizawl lamah rawn phurh chhoh a motor pawh hi tum mek a ni. Umm e Pu Mapui report a fel fai khawp mai a, han khalai report min pek ah khan han sawi hmaih emaw a nih loh pawhin a hnukhar nana han sawi duh hrim hrim te i la nei em? Umm nia hei sawi duh kan neih chu e veng mipuite leh Mamit mipuite Mamit hmar veng mipuite leh Mamit mipuite e chungah hian lawmthu kan sawi daih duh a. A chhan chu hetiang ang chhiat tawh thil accident a lo thlen hianin kan tlan khawm a, tangkai lem lo hianin ih chhanchhuah hnathawktute tibuai leh dal zawng te hian mi tam tak an awm thin a. Tin, zan boruak lamah phei chuan hmun thenkhatah phei chuanin a zawrui leh a zak thei lo lo te, a tawng ring ring te hian ro hi rawn rel ve te hi an tum thin a. Chung chuanin chhanchhuah hnathawh te a ti thei lakin a ti muang thin a ni. Chutiang ang chi chu awm miah loin nizan chhiat kan tawh thilah te pawh engkim mai mipui ten kan khawtlang hruaitu te aw ka an ngai chang a, kalkian tur an tih hunah te chulai hmun bakah chuanin awm loh tur tih te, tin lirthei te pawh kawng bulah ambulance dal thei te, fire motor dal thei te khatiang ang khanin tumah indah loh tur kan han tih ang chiah ten pawi tak maiin an han zawm khanin thil ruahmanna han siam te leh eng emaw thleng thei palh lakah khanin nasa takin min chhawkin kan hria. Thu a nawi tlang em em mai a mipui ten hei hi Zoram mipui hmun hrang hrang ami te pawh inchhiatna accident a lo thlen te pawh hianin kan entawn a, kan zawm te pawh hi a ngai in kan hria hotute leh thuneitute. ruahmanna siam leh an thuzawm hi kan tih te pawh tha in kan hria a. Tin, chu bakah zan thil te a ni a, sawi tak ang khanin department hrang hrang te chungah lawm thusawi te pawh ngaiin kan hria a, an tih tur leh an hnathawh tur Ang ko a tla mah ni se, hmun thenkhatah hianin induhkhawp lohna te leh eng eng emaw hi a awm thin a. A bik takin Fire Department te pawh kan han phone a, rei lo te a midin hnih thum an rawn tlan thleng nghal a, tiang khanin ngaih chhuak phalh thei vengin an hmanrua te nen an rawn awm nghal char char a. Tin, motor pakhat mai ni lo motor pahnih in tikhan tui lo zawh thut tak pawhin tiang khanin an rawn inring nghal a. Tin, medical lampang kan DMS te pawh fel in a inpe hlein ka hria a, ambulance pahnih hnathawktu te nen tin oxygen te nen engkim mai hliam lo chhuak ta se hospital ang chiah bawisawm nghal thei turin an rawn dah thei a, a lawmawm hlein ka hria a. Tin, TNE department ten hrui te an lo nei tha tiang khanin tiang khan eng nge ni a forest department te pawhin chainsaw te pawh nen chu khatiang khanin an rawn thawh chhuah pui a, Indian MR lampang te pawhin hrui te leh thil chi hrang hrang te hmanrua chi hrang hrang te an rawn thawh chhuah pui a, tin SDRF team kan neih pawh Taihar Battalion te leh QRT kan han tih DNMR Mamit ami ten an training chhuak an nih ang ngeiin an rawn perform tha hle in kan hria a. A lawmawm kan ti khawp mai a, an chungah lawmtu kan sawi a. Tin, hetiang ang hunah hian ih mimal tlawmngai leh mimal hmanrua te hman tel te a lo ngai thin a, chung rawn thawh chhuah puitu zawng zawng chungah pawh chuan lawmthu kan sawi tel bawk a nih chu. Umm, ni e Pu Mapui, a kha in chet vel dan a kha nichin khan ka sawi tawh a, in fak awm hle, in entawn tlak tak meuh meuh tih kha kei kan sawi nawn duh a, tin Paua van duai thlak tak maiin kha a tan pawh a tang rei khawp mai a, a lainat awm tak meuh meuh a, chutih rualin khawtlang pawhin sorkar te nen department hrang hrang te nen theih tawp chhuahin Chhan chhuah ngeiin tuma inchet lak dan te pawh kha a chiang hle mai a, thinlung takin kan lainat a, a chhungte pawh Pathianin awmpuiin thlamuan se tih kha kan han sawi duh a, inchet lak dana kha a ngaihnawmin in entawn tlak tak meuh meuh tih laia kha uar deuhin nichinah ka sawi tawh nain ka sawi nawn leh duh tlat mai a, ngaithlatute paw'n min lo hrethiam ula tichuan engpawh ni sela kha report felfai tha tak maiin min pe a. Kan lawm lutuk e aw. Umm e, kan lawm lutuk e.